kan chena ko vel ang planet dangzon na kalpui me ka hian scientist te hian extraterrestrial te chen na ko vel hi an mu chuak mai angem mithiam thren khat ngai dhana chuan alien world hi mu chu ani thei an be se a azon na be pui thlak le turin nasa chuan space a khian technology sang berbera thuam khol athon chhole don Geneva, Switzerland October ni riat kumsang ni sompakwa astronomer Michel Mayor le Didier Queloz te chu kumsang khat zakwa somkwa panhi kalta a exoplanet an mu chua wang khan physics sa Nobel Prize lan ania an mu chua tanga voini thleng hian exoplanet hi sangli chuang en fia to ni in clear ranzel an lania ni tin hian exoplanet thar hi lamhu chua belzel ani entirna I han nei don taila vanar si kha han enchin te RC imu thei zinga pakhat khan chorwalin planet pakhat zel aneya chorwalin RC somnia RC pakhat hian hel tu kan chena khovelang hi anei ani chu wangin vanar si te kha han thlir chhotala tu ema chuan space mun hlataka tang khian alo en let ve mai thei che nasa chuan kumin November thla lom tura hian technology sang berbera thuam James Webb Telescope chu khovel pona khian akap chuak to dona satellite dang te ti theilo le thil ti thei ngai lo tura kan ngai te he telescope hian ati thei to dona exoplanet chungchang ni na kim chang le athalak color image ngei min mu tir thei to don ani astronomer te hian alien life form omna exoplanet hi lom chuak ta se kan rin dan le ammonia insa te soidanang hi an lo ni tak tak angem nge ni ke ni mishing te ang tak hi an lo ni zo kang ancient astronaut theory a chuan kan chena solar system pon lamami extraterrestrial te hian kan chena khovel hi tun malam khan an lo thlo to an ringa mishing te hi an thla kalte kan ni rin na lian tak an nei exoplanet kan mu chua belze lawang hian hetiang lam chui tu pol te chuan mishing te ron chuan na mun dik tak hi mu chua ani thei an be se a heng mi te hi mishing te ang hini lovin an ma ni ang hi kan lo ni zok reng mai thei thu an soi hun reilo te a kan hlat taka om exoplanet te thla hi atak nge ya kan mu thei to don awangin mishing te la chen na mun tur pi alama hian ancient civilization te sul nu hi kan mu chuak mai long mo eti lai hian khovel pon pia lam mun hlatak taka thil nung dang anom le om lo kan zon lai hian kan bul loka hian an lo om reng mai theya entir nan tui finriat nuaya te hian enge omang Dr. Arnold Lande chuan tui chunga liquid air tu to ka hip theina tur scuba suit chu siam chua tumin ngai tuana aseng me ka heti lai hian he technology hi poipui mek chau lani in Lande hi a hlo thlinga tani chuan mishing te hian tui finriat thuklai tak tak hi har satna omlovin kan zulu chil thei don ane khovel tui finriat thuklai tak tak ni eng po lu theilo na hmuna te hian khovel min trom pui ve tu midang hi anom ve mai lo mo ani na taka chuan tui finriat monga hian enge omang ti hi tu man an soi theilova khovel za somsari zet hi tuin alua azau ema wang hian za panga vel chau kan la fanga azau zonga tanga chut chuan engti tham kan la fang lo mishing te la tlo polo na mun tam tak oma thalelung ai khian tui finriat chung chang hi kan la hretlem zok ani mithiam te chuan ke ni mishing te chau hian khovel hi lua tur anga kanin ngai lai hian tui finriat nuaya hian engthil dang nge om tu man kan threlova mishing te ang deuh tho civilization changkang tak hi alo om reng mai thei anti ke ni aya khovel lo lo ma sa to zo kemo solar system danga tanga localin tui finriat noya hian anron ko samai thei boka nilo se tui chunga US so lut le chuak te han soi fia na tur dang hi om do nem ni antia alien biak po hi mun hlat tak space atang nilovin tui finriat noya tang hian kan nei ma sa jok mai thei anti bok inge ingai dan le space mun hlat tak taka hian ke ni ang tho midang hi an om ve iringem nge ni en thui vak ngai lo hian
tui hnuai lama hian an lo awm ro ve reng zawk video hi ingai na chawng ani chuan lo like la a le peka thil thar ngai nom dang nen kan in hmu le theuh dawn nia